ole ngai thatu te chibai le ve kule man lai hian me cheno pang mel tha em mai lorai hi a oma anin lian le ropui em maya chuan anu le pa le ama engkol tunu te nen chuan an cheng ani lorai chu anu le pa ten an fanei chun ani wang chuan an tua tin an mangai hle a chuwa ka an ma ni chu mi hausa em mai an lo ni bok nen lorai nun chu anwam sa hle ni tu kha chu anu le pa ti ne na tu chuan an kil haula chuan lorai chuan anu ne na chuan kanu karibun thar hi hanen ve ma te kain me viau lo mo a han ti a anu chuan lorai chu lo en pa chuan ani ta khamule boite in me in amoi hle tak mai ma se ilandan le ithil nei ringot te hi buai puilu tuk lo la tha ka ti ni alo ti a lorai chuan engati mo kanu engati nge kalandan le ka moi lo te ka buai pui chu a that lo na ke chu ka mel thada wang hian ka thom no moi tak mai te po hi ka in me ve ka zel mai ani alo ti a apa chuan lorai ne na chuan ni e boite ka fan pel thatak mai ini ti kan sia lom ma se mo he hi serengang che email that na le in che na ringot te hi engai to a chu I chapau pu ni chuan re lo te a ilu hi alo thang lian wak mai do na chin ti ina alo silve a lorai chuan kalu lianang mo tia apa ne na chuan azo no in an thu chuya wang chuan alung oi chi alawa wangin chuina chang chuan akal son ta a apindan lama kalin ama engkol tunu chu au pa boka lorai chu ama engkol tunu chuan a mel thatna le a in cheina a thum no le lereuti thilmoi chitin reng te chu chuang em tu le chumi chu chapau pui tura voi engemaw zat alo shil chen to wangin chu chuan lorai ril ru chu a hruai sual na sa hle ni lorai chuan dar thalang ma a thu chung chuan ama engkol tunu ne na chuan nurse ente mo kanu le pa ten kamel thana le kain che na chung chang ti hi ka buai pui wak ani chuan kalu hi a than len tur thu min shilani chu thu dikani iringem ti ina a han zota ama engkol tunu chuan o lora du tak engtin nge chu tiang te chu ila oi the jo a teu lo mai inu le pa chuan dot an shil mai che ni chu engtika ma chu tiang thil chu I chunga hian a thlengai reng don hlei ni alo ti a chu tiang chuan lorai chu a shil vo thina wang chuan lorai chu mi chapo le midang te mo si ching tak mai a mel thatna le a thum no te chuang em chin tu ama anga mel thawe lo te a thum no moi le man dau tak in mel tur nei ve lo te mo si ching em tu Naupang a alo chang ta ni kha chu jing ni chuak eng moi tak mai hnuaya chuan lorai chu an huan pangpar chitin reng te moi takan parvul chuk na hmuna chuan avakala an huana chuan pangpar moi tak chitin reng te chu atam em a chimbal ang mai in rong chi sang te chu ain pul moi hle ni lorai chu pangpar te chu thlir chungin hlim takin azai ra ta chuti lai chuan nge ta chuan mi tu emo loading reng mai hi awa muta a ama chu tu nge ni sia chian tuma wapan nei pa chuan engtin nge kan get moi tak mai te chu alo khoi ve ngam mai zok le a thum no hak te la chu a hlui to melin a thing em mai le ngal ti in a phun deu nu a ti chuan ama kumrual pui omang vel me chano bangbula chuan vakal hnain tu nge ni helai hmuna chang hiang kalbo le ngal wa ro a han ti ngal ringota lorai o lo sha chuan chu me chano bang te chu lo hoi chuakin lorai chu makti mel tak mai in alo ena chibai le alo ti a
Lorai chuan engwanga chibai te min buk ve ngot mai nge moi ni le helai hmun atang hiang kalbo ngal wat la thani mai helai hmun hi I om ve na hmun tur ani lo ve alo ti le ta zek maya chu mei chano bang te chu pangpar ngai na em mai alo ni a lorai te huana pangpar moi tak tak mai te chu kalkunga changa alo mo chuan kalchun thei lovin na zo ka entumin nge ta chuan alo kal phei hi alo ni a mei chano bang te chuan lorai ne na chuan in huana pangpar te hi moi ka ti em awangin reilo te lo en ka tum mai ani e reilo te dal chu kala om ri hi min phal saksa mai ro mu nom ka ti em ani alo ti a lorai chuan he pangpar huan chunga pangpar zung te hi nangma tan ni lovin keima tan ve kani hi chu wang chuan ilo thlir ve reng na chan tura hlei nem kalbo ngal wa ro alo ti le a lorai chongkam na tak tak mai te chuan aril ru ti na te ma wang chuan chu mei cheno pang khawngaihthlak tak mai chu chap chungin chulai hmuna chang chuan akal son ta ni mei cheno pang kal liam tur chu a thlir reng la chuan lorai chuan o hi a sheta a chu o chuan eng tiang takano pang swale chimom nge mo ni le anun rongin aril ru thalo hle mai aron ti a chu o chu a han ria chuan lorai chu a han hoi kwal vela ma che tu ma a hmu lo wang chuan mak ati deuh hle maya ti chuan o chu khoi changa lo kal nge ni ti sha tum chuan rose pangpar sin moi tak tak mai te an lo par vul chuk na mun lampan chuan akal phei ta a pangpar kar te chu ngun le zwala a han en chian chuan pangpar kara chuan feiri te reuh te mai mel tha em mai lo om chu a muta a makati em maya tunge ni I mel awan tha em ve a han ti a feiri chuan lorai chu lo en chungin nang ang naupang sual tak mai hne na tanga fakna chongkam dun vel chu enga tan ma ka ngai hlei nem chuan I zo na chu chan che tul po in ka shelem lo chu adik in ti ve em u naw nu te u ati a chutia asoi zo vele chuan ama ang tian vel feiri eng mo za chu pangpar ka ra chang chuan an lo thlok chuak ve ta sap sapa lorai chuan an vai chuan makti taka lo enin in van mel tha em ve alo ti le a chutia asoi zo chuan feiri te chu aku chuan han khoi chin a han tuma ma che an lo du ozong lova pakhat chuan lorai hne na chuan khoi po min khoi reng su I khoi po kan du la ve alo ti le maka alaka an kho sa ja chuan lorai chu ati shil hain aril ru a hiom deuh hle a chuti lai chuan feiri zinga pakhat korpar pulrung ha chuan a thian te hne na chuan ngoi te u achunga hian in swal ma deuh lo mo mei cheno pang mai alani hi alo ti a ma che feiri pakhat korsen no rong ha chuan a hne na chuan enge ni chuang ani po in ni chin maya khan mei cheno pang khawngaihthlak tak mai kha chongkam moi lo tak takin alo chong khum ve thawalum mi chunga tiangin ama chunga ka ti ve ni hi alo ti a feiri dang pakhat hne na chuan talia titi he mei cheno pang sual tak mai bula om reng hi ka pe lo ve ikal son dai ti ang a han ti zui ngala an pani chuan chulai hmuna chang chuan thlok sonin an kalbo ta a an thu zui le an chongkam te an che ja vel zong chuan lorai chu a chi shil hain aril ru chu a shiom hle maya feiri dang pani te ro chuan ama chu an lo khongai ve deuh ni in alanga kor violet rong ha chuan lorai hne na chuan chibai le ke hi violet hi kani a chuan he hi ka thian nu liliani ni hi tuna kan thian te thu choi te wang khan iril ru ti shom lutuk du chuang che alo ti a lorai chu alo hlimin aril ru te alo nuam ve le ta dewa chunu hne na chuan ole kalome lorai kani e chuan ka hmu cheu hi kalom hle mai alo ti ve a
Violet chuan abula pangpar chu purple rong moi em mai hian alo cheya chu lorai chuan lo en ve rengin irong te kha khoe changa ine nge ni ti in alo zota Violet chuan achung lam chu en chawin ni chu a han ko ka ni atanga lokal rong moi tak mai changin heng rong te hi ka chiamani ti in lorai chu a shila lorai chuan an mani chu ngai san mel em maya lo en chungin fairy ni ve ka van cha kem ve o ti in a choi chuak ta hlol maya chuta chuan ngoi renga lo char liliani chu lo tong chuak ve in lorai ne na chuan chu idu tak em ni ti in a lo zota lorai chuan a ne na chuan o ti reng mai minute som panga chau tal po ni si fairy chan ve chu ka chak tak zetani alo ti mola chutia lora in a han choi zo ve le chuan fairy liliani chuan a ku chu lorai lama chuan va phar phein lorai ko ta chuan awa von sakta a chuta chuan le thilmak tak mai hi lo thlengin lorai chu an mani ang ti an lek tereute maya chuan alo chang ve ta a amai ro chu fairy ti ang chuan thla ane vela wang chuan leya chuan atla thadon tamaya ka thadon ania ti in mang ang takin a outing tung maya chu vele chuan fairy pani te Violet le liliani chuan aban le lam ve a chuan rang takin an lo chel wata lorai chuan an ne da chuan enga tinge thla ka nei ve lo ti in a han zota liliani chuan thla chu keimani fairy tak te chawin kan nei thelom chuan engbu ni se lungai ma da che keimani angin thla nei ve lo ma la kan kalna pianga kan shwa jel don che lum tuna chuan kan ti turin ikal chuak tuang ule ati a ti chuan lorai chu aban le lam ve a chuan chel chungin chulai hmana jang chuan an thlo son puita a phul moi tak mai te ko thler sang te le pangpar huan moi tak te ram hnuai le lui te an thlo kan hnuwa chuan mun pakhata chuan intereu te mai te fel at mai le thiang lim em mai hi an va thleng ta a chuta chuan lorai chu an shwai luta in chunga an han lu chuan pindana pitar pakhat dam lo chaw mel tak mai lo chu an va muta a afanu chuan bu hop alo e tir me ka lorai chuan fairy te pani ne na chuan enga tinge pangpar huan moi tak mai te an rong chei tur atam de lul ve nin helai muna kher kan kal ti in a han zota liliani chuan lorai ne na chuan achan chu ti tur pui mo tak mai kan nei wang ani e chuan Violet khonga in min lo pui theim tia soin an bula pangpar in khoi lo chul to tak mai chu an pan dun ta a chu pangpar chu moi em mai in arung te chu an han chei tharlam le ta sar maya lorai ero chu chutia fairy ten pangpar an chei chung chuan pitar le afanu te chu enturin pindan lama chuan akal le ta a pitar dam lo chuan afanu ne na chuan boite arsa tui ka van hop chak tak em o chuan strawberry thlum tui tak mai po ka e chak hle bukani kan khusak a harsat em awang hian chutiang thil chu choingam tur ni puing kain she chia alo na a ma che hunrei ta kadam lo do wang hian kaka in ka engai lo thil te ai chak em ani alo ti me ka afanu chuan lungai ma da che kanu voina pi bare ti te ina korfual hi ka wadanga poisa min lo pe khuna ithil e chak te chu le sak dan tur che ka ngai twa don nia alo ti a lorai chuan an tu soi te chu alo she ve ka pi bare ti mo kanu ni chu enga tinge kanu te an soi chwa le ti in alo ngai tu a chuta chuan ama chona chuan korfual mo em mai a hak tok tur omang chia vel chu awa muta a so korfual chu ka du zong takani chu awan moi takem alo ti mola
Peter dam lo chu lo tong chuak ve le in a fanu hne na chuan ma che ka fanu pi bare te chuan I thil thui man te a pitam ngai si lo che a in chung ma module dang te kan le angai bok si chu wang chuan ka thil e chak zung te le na tur chu adaing ka ring lawani en te ti hian ti mai te tun rum chu tle ma petam deu turin ingen mai do nem ni ang chu itinga mangem alo ti a fanu chuan anu chu lo nui var chungin lungai ma de che kanu a chul chuan chu tiang po chuan ka ti mai do na lum eng po ni che eng ti kong po in I thil e chak chu ka chiam sak nge yang che chu wang chuan lo lungai reng chu ti in anu chu a thlamuan mola Lorai chuan an tu zoi te chu lo ngai thlavia jelin puan thui tu te nu fa chu alai natin aril ru chu an ti she om ta hle maya chu ti lai chuan puan thui tu chu tukver lampan chuan local phein ferry ten pangpar moi taka an lo che zo chia chu aron lata a pangpar chu han nim wang pa chuan awan moin arim te chu awan tui te lul em imut na bula khan kalau hunga nge o kanu atidam song che in ka ring tia soin anu mut na khumbula do kan chunga chuan pangpar moi tak mai chu awa hung ta ni Peter dam lo po chuan chu pangpar moi le rim tui tak mai chu lo enin ni e ka ngai na chung tak mai ni e ka fanu arim te chuan min ti har sung mai ka sia kalom lu to ke alo ti ve a chumin hnuwa chuan ferry te pahnih chuan lorai chu aban ve a chuan chelin chulai hmana tang chuan an thlo chhuah phui le ta a mun sang phul moi tak mai te pangpar huan moi tak mai te tlang moi tak mai te an thlo kan le hnuwa chuan in tereu te mai lui mel to tak maya chuan an lu phui le ta ni lorai chuan an hne na chuan helai mun hi ka ngai na chia lawani enga tinge he in hlui to tak maya hian min kalpui phul moi tak mai te kha enga tinge in che moi jok lo ti in a han zo ta violet chuan a hne na chuan kan ti tur te kan ti zo fel huna ithil ria tu chu kan la shil don che nia tuna chuan kan ti tur hi lo en phut mai ro ti in a lo changa chutia a choi zo ruwa chuan chu ingkong kabula pangpar lo in khoi chul deuh to tak mai chu vapan phein rung moi em mai in han che moi thar le ta a lilian po chuan vapui ve le ngalin an pani chuan chu pangpar rung moi em maya an che moi ta ni lorai chuan an thil ti vel chu lo en ve rengin pangpar chu moi ti em awang chuan avan moi em ve khatiang em pangpar moi kha kalam ngai lo reng ti in alo soi chuak ve hlola chuti lai chuan in chung lama chuan thum an hriat nu in ferry pahnih chuan lorai chu in chunga chuan an lu pui ta a chuta chuan nu pakhat le lora in chumi tuk jinga an huana a hmu me chano pangte kha an lo oma lorai chuan makti mel tak maya chunu chu lo en reng chungin su chu tukin jinga kan huana local kha ni chu ka bo tak nge kha ni alo ti a lilian chuan zo me chano pang khawngaihthlak tak mai chuan duat le mangai takai engkol tu tur nu le pa anei ve to lawani ti in lorai chu alo shila chu thu chu han sha chuan lorai chu arilu shomin alungai le ta hle maya me chano pang te chu alai na tin ama a alo hau to wang khan arilu chu a shomin a in chir to hle ni pangpar an che zo nu re lo te a chuan me chano pang te chu in chunga tang chuan alo tan chuaka pangpar bula chuan thingthi in pangpar chu akut chuan a han khoya avan moin arim de chu awa han tharlam sar takem o kanu in min shildan chuan angel ten limna thar min cham sak turin pangpar te thilpe ka tan min lo pe thina ni
tiin ama chuan atong molmola chuti lai chuan in chung lama tang chuan an ron kota a meiche naupang te chu in chung lam chu en chungin kalau kal ngal du ni tiin alo awa Liliani chuan lorai hena chuan kha helai muna kangkal chan chu ni e midang te ta na hlimna relo te dal chaupo siam sak turin khovel mun sang sanga hian kangkal kwal thin ani a chan chu midang te chanpui hi kan du wang ani e ti in ashilta a lorai chuan an hena chuan nangmani anga feri tak tak ni vele midang te chanpui ve the hi kawan chak takem o ti in asoita a lora in chutia han soi vele chuan Liliani le Violet chu in enin limmel takin annui tawar vara tuna chuan lorai chu alo in thlang danglam hle tu ni ti ansha chuan anlom dun hle ni Liliani chuan lorai hena chuan ole mishing inina angin chutiang thil zong chu kemani ti aina sajok po in iti theido na lom ti in ashila lorai chuan an thu choi chu asithiam lo hle a Liliani chuan lorai hena chuan ole empo ni che tuna chuan imini chompanga chu aralta e ati a ti chuan lorai chu mishing panga ya an chan le tir le ta ni lorai chu meiche naupang te inkota chuan ama chau chuan ading tarenga angai na shilo taka adin rengla chuan ama shuai tu te feri pani te chu borwa ka chuan an tham ralta a lorai chuan nilo khungai in min kal san mai te chu engtin nge ke ma chuan kanin lama ka hon theita kang ti in alo au chula chuti lai chuan a au thom chu sia in chunga chang chuan meiche naupang te kha alo kal chuaka lorai chu aron mo chuan makha ati mel hle maya nangma hi dukina min hotbo tu kha ini tiru enga tinge in huan moi tak maya khan umlovin helai hmuna hian ilokal mai le ti in alo zota lorai chuan kanin lama hongai na ka shilawani khongain kan ina min shuai ho thengem alo ti a chu meiche naupang megi chu miril lutluang le ngil nei tak mai hi alo ni a ahma lokin lorai chu achunga moi lo takin lo khosa to ma che chung thil te chu shechui reng to lovin lorai ne na chuan anin lama chuan ashwai ho tur thu ashil ta ni lorai chuan megi ne na chuan lora I kani e ti in aming chu ahan shila megi po chuan margareti kani e ma che megi tia ko kadu zo kani ti in alo soi ve a lorai chuan helai hmuna hian ichengem ni ti in megi chu ahan zo le a an pani chuan lorai ti in lampan chuan kaldunin an kalpa po chuan an lati ti dun zela megi chuan lorai hena chuan khala ina khan kanute nen kan cheng duna kanute chuan min du wak lawa ma se kalaka filem lo ma se ka e turte min pek ve thawa wangin chumi wangpo chuan kalom tok ve hle ni ti in ashila ti chuan an kalkong tluan chuan an pahni chuan ti dun zelin hunrei ta kalkunga an kalnuwa chuan lorai ti in chu an thlengta a lorai chuan megi chu anin chunga te loleng lut ve turin a han soma ti chuan in chunga chuan in zui lutin lorai chuan ane tur tuinai tak tak mai te chu megi chu ai tir ve ta a chutianga e tur tuinai le tui chu englai ma a ala e vengai reng lo ani wang chuan megi chu alomin e tur engkim mai chu tui ati hle vekani ti chuan megi I ai nei por nuwa chuan lorai nen chuan pona chuan an kal chuang dun le ta a lorai chuan megi chu an huana pangpar moi tak tak mai te chu adu za zar lo turin ashila
ama ame ki I anin bula alo kalchum khan alo hawa wangle alo no bota ka wang khan ala inthiam lo ma wangin meki te na chuan ngaidam adil mul mul boka meki chuan lorai ne na chuan angaidam vek to thu shilin ril runwam tak alo to turin alo shilve boka ti chuan an pane chuan anin mang tha fel nu in meki chu anin lampan chuan akir vele ta nak nakani ti chuan meki a thaliam fel nu a chuan lorai chu apa pindana kalin apa ne na chuan meki atun dan chanchin zong zong te anute ne na khosa anni thule anute achunga thatbak lo thu te chu awai na ashilve ta veka apa chuan lorai ne na chuan ani le ka fanu engtil nge ti turin min du ti ena alo zota lorai chuan apa ne na chuan kapa meki chu a khawngaihthlak mai kanina hian kan chen tir ve the mai lavem ni ti in adil ta a apa chuan o theite reng mai boite adu pho chuan lo ve nge ro che chuan ka chuang lu tuk che nya o alo ti a alo be che ang nge in apa in meki an hne na a ve alo rem ti wang chuan lorai chu a hlim hle a ti chuan anu muturin akal zui le ta halani lorai pa chuan lora akal liam tur chu lim takin alo thlir zui renga tuna chuan afanu chu alo ngil nei ve tu in midang te khongai na chang te alo she ve tu ni ti asha chuan alom ril ru hle ni lora anu pindana avalu chuan anu chu puan thui tunu neng khan anlo dun me ka puan thui tunu chuan lorai korfwal tur chu lorai nu te na chuan alo entira lorai chuan pitar dam lawin arsatui hop achak ziate strawberry achak ziate chu alo la sherenga anu chuan puan thui tu ne na chuan poisa tlem te chau apiang ti ahlau ema chu wangin anu ne na chuan korfwal chu moye te jale adu zong tak ani thu te soin thruiman po nidanga apek thin ai tamjuk tunruma chuan pe nge aphua sha thu te alo soive a chutia lora in a han soita ka chuan anu po chuan athu soi chu lorem ti pui ve in puan thui tunu ne na chuan poisa tam tham tak mai thruimana tan chuan ape ve ta ni chutiang za da tama an pek chu alo be se lawa wang chuan puan thui tunu chu ahlim ema akal do na chuan lorai chuan lo ti dingin strawberry ra thlumtui tak mai chu basket khatlai mai hi apeta a puan thui tunu chu ahlim wang chuan apel te chu alo eng set maya lorai le anu ne na chuan nasa taka lom thu te ashil nu in lim takin anin lampanin ahong ta ni ti chuan chumi nuwa chuan lorai le apa chu meki chu shwai turin meki te ina chuan anwakal ta a lorai pa chuan meki chu anne na chengve turin ahan soma chu thu chu alo sha chuan meki chu alo lom hle a lorai pa te na chuan anrem ti ni pho chuan adu thu alo shila ti chuan lorai nen chuan hlim takin anin kwa dun ta a mi te ta na thil tha ti a midang te ta na hlim na thlen sak tu alo ni ve ta ka wang chuan lorai chuan nuamati in adam chungin chutiang reng a hlim chu alani ngai mi alawa feri hote zara zirlai thatak mai alo zir chwa ta ka wangle tuna chuan mithale mingil nei midang te tanpui thei tu alo ni ta ka wang chuan ahlimin anun chu nuam takin amang ta ni ole keini po lorai angkhan mi ta na ril runat na thlen tu le midang te ril ru hliam sak tu ni lovin midang te tanpui tu le mi ta na hlim na thlen sak tu ni kanwa in itum ve chewang u ole tuna chuan pathian thu toi te ilongai thlale lokang u sam number za bakwana
chang som pasari na thu hi kan chiarange ani an chelo hi adu zong ani a ti chuan ama chunga alo thlenga mi mal som sak hi adu zong ani lawa ti chuan ama hlat daya a oma mi chunga rilu thalo tak mai kan puta midang te chia na tur kan ngai tu angar ngar ani chuan keima nin mi chunga kan tiang chu kan chunga po alo let vele huna umdon ani ti tuna bible kan chiar ta ka tang khan kan che thei ome amai ro chu midang te ta na limna thlen sak tu le mi mal som sak tu kan ni ani ero chuan chu kan thil ti vek chu kan chunga po lo let le in mal som tu kan ni chuan mal som na po kan hne na alo let vele don ani